Vaina Rimaro Puiron Tumturi, India Ramachanga country and Chatak, Bangalore Changa local ni in India Rama Tamlo le, Ani Hikovel Pum Huap Zongpon, musician Zinga Tsuan Ram Fang Kual na Berani, World Record Polo Dong Toa, Ram Zong Zonga Fang Toni, Mirete Tan le, Mihausa Tetan, Arimoy Tum Sakin, World Cup Changa Olympic Klengin, Aming Zu Benny Prasad Ania. Enteu ani hian he thil hi titurin apom thlapani zanin daruk le chanvea I local ma chuan ani hian Thomas Rota in khom ma che in concert te naw nei don ani India ram hlat takatanga local khovela rimoi tum thiam ber berte zingami Benny Prasad Kalome Johnny, in va in zing tra vek ule. Come on, kai ringin in soite, in va in zing tra ule. Yes, kaka good morning chung changa zirlai toy teni kha. Nun na hlutak min petu lalpa pathian hena alom thu ka soya. Helai ka lo kala pianga thalai he zo zai rong bol tu ni tura in puacha mek te ka mu hian min ti phur thin le. Thu ti tluk nai la siam fello ni chuan, voin hi hun to pani. Unaw teu nung dam kan hi ropui le ani ka kum som thum parian na pian cham ka lo lom fel chia kum som paru kani khan doctor te chuan tharuk chung chau ka dam tur thu min shila ka pian tira tang khan asma ka nei ngala kum hi atanga kum som paru khleng chu dam doi dik lo in en kolin cortisone steroid do sang taka in en kol kania chu mi awang chuan ka thin za somruk chu man tlak lowa ka immune system a ke chevek boka tichuan rheumatoid arthritis ka nei tani kumsom panhi ka ni khan fein min chuna chuan ka jang ru chu atliaka tin kanun na he kal sol khalo vekani ti hian ni lom ni mi hring te hian kan soi thin ni kapa aerospace scientist ni ta chuan ama ang ni turin min beisaya ma se kan chung ko jinga lak lo ber kani si polsom ka ni khan iman tlak lo isikul kal hian omzia nei lo engatan mai tangkai lo tin school atang hnol kania chutiang tong kam hli chukum sompuruk chungot ka chunga an chak chhuak ani damdoi lama tanga thlir chuan damrei to lo turin min ngaya zirna lam le khotlang mi puite lama tang chuan ka za pui om hle aniang min han enanga in chung ko tizak tu le an chia mai ni min ti thin tin talen eng ma nei lo be se tureng ma om lo mitlak tlai lo thil tha reng mu tur keima omlo kumsom paru kaloni chuan ino hlum katum ta ole khatia thutlai reng khan benia pathian hian ama rong bol tur hian min mangdu donem ni itiani mai theye he hi ka hril duwa che khovela mi tam tak keima benia anga pathian mamo an tam mai chung ten hena pathian mangai na puang chuak turin lalpana mamo che sin kanuna chau berlai inti hlum mai ka du lai khan I swa o chu ka hria ani chuan Benny mi mitlak lai lo tin soi chema sela kamomo reng che sin minti khovel pumin mitlak lai lo minti lain lalpa engwangin nge mi mamo le lalpa chuan ka siam thar leng chenga mi thara ka siam leng che minti ole lalpa kein engma pek tur che ka nei lo kanun na ke chia tharuk chung chauladam tur hi kanei om chunte ani se lalpa chuan ichungan hathar thok turin khai thil nei te kha tok renge minti ti chuan a soyangin ka chunga na thok ta kanun na chulal pa hne na chuan ka hlan ta ani chuan doctor tana thi tura min lo rin le min lo ti ni chu pel dei toni ka phur zia mai chu tin sang ni palikum khan lalpa pathian hne na enge kanuna ti tura min ko na chan tin ka zota lalpa pathian chuan ka omdan te hi in omdan te ai na sang jok sia ka ngai tuana te po hi in ngai tuana ai na sang jok bokani ati unaw te u christian nun hi khovela hlim om berasinani iswa hna in pumpek na hi kanun na hi adventurous dewasinani James Bond a movie ai mai na adventurous jok a chan chu thil tak takani James Bond a movie ve chu lem chan chop mai kumsang ni panhi khan thlakhatha dollar somni panga lekloin missionary na ka thoka iswan hena lalpa eng titurin nge min du ni ka suang tu ana chuan ram pakhata ka kalang kalotia lalpa chuan Benny kumsang ni som top lama chuan ramtin fangkwal man laka du che ni minti
lalpa hei hi mihring te tan thil thei ani lo kati tun thleng hian Michael Jackson ai mo Maria Carey emo tu po ni ro se tu ma ramtin fang chhuak an lom lo engtin nge keimi ke chepa hian hetiang te ka theiang ni lalpa chuan Benny itana thil thei lo chu ka ta na thei ani minti kan ti thei lo om ve ta chu kan nun na ke cheto tak mai hi kan in pumpe ka lalpa ku da kan in hlan chuan anin min lo siam thar le don ani tichuan iswan hena chuan lalpa nangin min ngai to sak chung chu equal zin mi kaniang kanin berem ta lalpa nangma karin nakanghat tlatang chuan kamamo chu min pero katiani voina hian he ka passport pakhatania he passport hi khovel ramzong zong ka fan chuan record tu ani November ni somni pani sang ni som khan kazin tawpna ber Pakistan ram chu ka thlenga tichuan world record voiruk ka siamani chung zinga chuan hun reilote chunga ramtin fang chhuak rang ber kumruk le tharuk le ni somni pani chungin ramzan hi somli panga ka fang chhuak ani Antarctica tiamin amaro puina na iswan kanun na mangdu ani chuan milo ngai dam ola inkut ben kha khangak seng don lova hoi hom lo ni ka tumwang poni lo ma se iswan khatianga thil min ti sak thei chuan ichunga po thil tum anei rengasin ti chuan lalpan ram moi taka min hruaya chung zinga chuan North Korea tel nikum khan government of North Korea chuan an ramdin tu kimul sunga kumza anniversary lomna perform turin min soma khovel mun tin atangin performers mi zariat samthum pali lai thlan chuan nia India rama tangin keima chia thlan chuakani khatari moi tum tura hun rem chang nei kha ropuya ma se chu ai ropui zok chu pathian rongbol tura hun rem chang ka nei kha kalom hle nia chanchin thai hril chuan thai niang ti hre thiam turin zol nei ni kherangai lo ma se pathian le khabu in ziak tu po nun na chan him tum chuan an hlawanga tu po lalpa wang nun na chan te chan chuain an omang ti kha ka hre thiama ti chuan kanu le paten hena North Korea tha kalo tok po ni mai thei chu wangin April ni som pasaria ka chinin hrelawani chuan in hria thiam tur chu lung in ka tang ani lo poin tha kani ti na nia vanrama kanin mudon nia achan chu ke tan zong nun hi Kristani sia thi po hlok na ni North Korea chuan ka thi le ka dam pon iswatan tin ka kalta ka hlim hle en thlatu pani ten ni tin mai chuan ka kalna pianga min zuya minute tin mai chuan khatianga pathian ring lo jing chhun jana nangma zui tu chen omani chuan engtin ngai tiang chandam na thu chai shrilang achan chu ibula an om reng sia an kal san lawang che an phat san mai thei che ma sen kal san ngai lawang che kabulan om reng mai sia pathian thu hril nan hun rem changa ka mangta pathian thu hril tura North Korea vakal kherangai lo iswani thinlunga rama pe che ama thu chu oila olelalpa tiang che ti chuan har satna chu ka tok tange maile atu ka katong le tu chuan an official hena chuan benian chu tiang khatiang chuan ati achan chu ka testimony soite ka spice ten hena lo le turin ka mangsia tuna chuan boina ka tok ta tha chu ka ninge yang le ma se official te chuan kum som parkwini khan iswa o chu hriani tiang tin nge chiang takai hriat thei rik ngot izel din na mai anyang a minti ke chuan sar ke ma zel din na chuan in okhlum turin minti ma se iswa o chu ka hriani chu chuan nun na min pe a nun na hniang hnar tak ani chuan ka testimony chu hriani unaute u hei ka hril du chewani hoi sen ro ithi don thleng poin iswa mangai na hi soi zelang che inun na tan hlau reng su iswa na hruayang che North Korea khan tha kanilo achan chu ka thiala hun lo ani adik tak chuan pathianin ka top hun tur hria ti chuan atopa musician zaria somthum pali zinga chuan mi som pani chu thlan chuan nia tin ke chu mi som pani thlan chhuat te zinga North Korea sarkar ne na tanga lom man chu ka dong ta ani hela shout to the Lord chu ka tuma tuna ka halo play tur hi my Jesus my savior Lord there is none like you ti ani khatiang ram khir taka pathian in Indian Christian he guitar mang nge ya perform thei sang ni pali Olympic Games Greece man tur pathian puina manga guitar design le siam chua ani keima ang mi pui van tlang nan lo nol to pathian in min mang du ani drum ne na in kop nga la chunga khovela hetiang ang guitar om masap berani hi iswatan inuna ati thailo tur om lo hetiang a passport min pe thei hi bu som pali lai ani kal chua ka chandam na chanchin tha hril tur le
khovel pum phang chhuak turin min ruatani thil ti theilo om lo reng ke hi ka phur hle mai my Jesus my savior Lord there is none like you ti hla ka rem dona he hla hi ka play a piang in doctor te thlengin he hi pathian chawani nge yang anti khatia world record ka siam khan lukhum ka siama chuta chuan iswa ka lome ti ka ziak media lama tangin CNN te chumin interview ma sabbera antanga sar ilukhum kha sa kholam thilania khongai takin la thlaro awang chu sa kholam channel kan ni silova anti ka shrilang cheu chanchin thrai hril du ani chuan zei takin hril ro tu manan khap theilo che chuwang chuan i suan hena lalpa idea min pero a chan chu ka hlotlina wangin khovelin min interview dona keima kaltlanga iswa hriat tir chu ka tum tlatani he thu cha hi ka za pui don lo doctor ten tharuk chung chaudam tura min ti lain ani chuan nunna min peya ani chuan min venga min hruai renga eng tin nge iso hi ru ka von thayang no iso hi keima tan chawaka ruat chuan hei hi thil sualani hetianga lukhum moi taksiam theina idea thatak min peya min chan dama wangin kalome lalpa Indian kani ti achuangani hei hi sa kholam thuzia kani lo ramle nam hangai na ni jok heta chin chu tu man min ti top thailo ente helukhum hi khum lo turin tu man min ti thailo chuan news channel ho lokalin hei hi min hril enge ilu chunga mi hi Indian kania wangin kain chuang hle ani cameraman ten hena chuan alukhum pokha han focus ro United Nation a chuan iswa chanchin hi soi theilowang ke chuan ole ma se kalukhum hi ka khum renga hei hian iswa chanchin a soi rengani una du tak iswa chanchin soi du tak takani chuan tu manan dang theilo che chuan lam tur eng ma jong su kal zel ro satwana nun na kan nei theinan kan tan cross a lo thia sual laka min chandamani iswa hi rukin kapai reng thailo my Jesus my savior Lord there is none like you kalalpa ka chandam tu nangang reng tu ma nom lo